in se vai in chi vek ole hei blue lock kha video pa ngai ang khanin commonetize thei tak si lawa chuan tiang hen reaction video ang type dewin karon ti dona ka mic man te hi hei a thawak lawa in bunga chu bang chuanin ka o te po hi du thu asam lo mai theya at thil han recap velte heng te hi ka thiam san lova ma se thei pato pero ka chu avia chu wang chuan milo clear sak ve thap tur kan ngenin kan som hal chuni ti hian video hi ka play anga ka play chung hianin ke chu ka tong don lova video hi den entorin karon da top don ani tuna lo enang ole hei blue lock karon recap ve dona lo recap to tu ten oma an ma ni ka deal ma sa san lova an poi ka soi em lo tura ka ngaya rei takan choi san nuwa tian ron chun zom lovin an da wang banga chu wang chuanin an chun zom to lo tura ka ngaya an ma ni ka deal ma sa san lo ka shil ma sa san lova an poi ka soi em lo tura ka ngaya ka lo soi ta ni chuan an ngai dam na ka kan deal ngalani le movie lama kan kal ngalanga sin ma sabera chuan inkhel hi lo langin isagi yu chi chuan ball hi lo khal meka he match hi final match ni in he matcha an chakani chuan national team a tel thei don ani isagi hi ichinan high school mi ni in tuna an khel pui te hi matsukaze high school te ni in isagi te lam hian ne lo zokin gol khatin matsukaze lam hian man hroi meka isagi te lam hian an la khung ve lo ani chuta isagi chuan ball chu khalin moi tak takin a bum phei zela atopa ki parnen chi an omta sutura ain puwa cha lai chuan an team mi pakhat chuan lo kowin ball chu pass turin a lo tia an coach po chuan lo aw ve bokin ti chuan ball chu pass ta chuta ball chu han sutta ma se bara a pet per tlat mai ball lo le chu le lam pol ten changin counter attack an nei zui ngala le lam forward kira rosuke in ball chu lo changin a shot ngal ball chuan net ton puar popin a goal chiang hle ti chuan hun chu top zui ngalin matsukaze koko lam chuan chakna an changta ni isagi te lam ero lo lungai hle in an lo trap per pur maya pe goal lo tu phei kha chuan trap puri ngai dam alo dil mol mola field atanga an so lai chuan kira chuan lo koma a kom tu chuan Japan under 18 teama a khelna tur vel lo zota kira chuan thataka changin a teammate wanga tun din hun thleng ani thu in alo soi ni isagi te chu an ko chuan lo fui mol mol lomin team an ni anga an khel that hle thu te chu alo soi ve boka ti chuan sin chu lo in thlakin isagi chu in lampanin alo ho meka akalpa chuan phun sap sapin noa sama ti pal o ti in alo soya isagian noa sama ati hi noel noa ni in Europe best player ni in French team a khel thina isagi hian atete atanga angai san ni in ama anga thiam ni chu chak berani isagi po hi tete atanga in khel thin ni in a thiam thin hlea dan the ilo ini anti ve hial thin ni an cochin a hril thin it's one for all for one ti te chu chokin national team a striker lar taknia Japan tana World Cup lak chu athil chak le tumber po ani sin chu angaya lo let le in isagi chu konga chuan thil ngai to ti hret takhian alo klakal chat chata kha anin khela khan a teammate kha pass lovin aman shot ta jok se a goal lo reng ka ring lo ti in alo ngai to na samaya chuta athin rim ril luna lutuk chu ring tak mai hian a aw chuak tawak mai ani sin chu lo in thlak le in isagi chuan in alo thleng chia anu chuan lo lomin an geng chungchang te lo zotin isagi chuan an chak lo thu le aril tram thuin a chang zui ngal zata anu chuan poi ati thu hrilin avan nei nan ei tu tui tak asiam sak thu a hril chuan isagi chuan game khel ma khan min ei tir turania ti pa chuan dokan chu kil ve ngala chuti lai chuan isagi nu chuan Japan Football Union atang lekha don thu soin a ron phor zui ngala lekha chuan certified athletes ani theina chance a om thu alo inziaka ma se training camp a om ve angai don thungani
ti chuan atu ka chuan isagi chu Japan Football Union office kota alo ding wanga chuti lai chuan aminga ko tu lam ava hoi chuan amania an ne lo team striker kira kha lo kalin somini ve alo tunge kani minthria em alo tia isagi chuan hria e nangma wangin kan chaklo to khamole tia changin an pani chuan office chunga chuan an lut dun ta ani kongka an han honga an han lut chu mitam takhi an lo phumur mur maya an ni hi football khel thin striker vek ni in a thente pe chu thiam tak tak te an ni hloma chuta voile khata lai chu ron thim thutin mi pakhat thi lo langin ani chuan under 18 striker zathum thlan chu an ni thule ego chin paji ani thu te Japan in World Cup an choi theina na an miroi ani thu aran soya chuti lai chuan isagi chuan engthil nge mun le soile ti in alo phun nung nunga kira po chuan tunge mun le lo ti ve in chuti lai chuan chin paji chuan thu lo soile in Japan player te hi khovela a thaber an ni angai thu lo soin chumi tur chuan he experiment a hian an zinga tanga pakhat chu khovela striker thabera cher chu tur thu lo soin a experiment chu lo tilangin a ming chu blue lock ani a chunga hian training facilities thatak tak a om deuh vek ani chuti lai chuan isagi chuan enge a soi om zia hi le ti in alo ngai to a chuta kira chuan min lo hre thiam lok ti pa chuan athu soi apum lo thu le ti ma khel kan ni a kan team te hi kan tan chuan an poimo ani ti in hetiang program holam tak awanga a team te a phatsan lo tur thu a soi chuan midang te po chuan an lo soi sel zui nga la an du lo thuan lo soi sap sapa jin paji po chu ril rubuai mel tak hian alu lo hiat no nawa chuta in vai hian that lo na engemaw in nei ni ti in aban chu han phar kanga adu chu a chu thei thu lo soin Japan future chu in kuta om ti ka ngai to hian ka bei dong tak zet ti a lo soi le in jin pachi bok chuan lo ngai thate u ti in striker thatak tak te chanchin lo soin an mahun chu an kuta om ani thu lo soin zona aron zo zui ngala soccer hi enge ti in ama bok chuan mi som pakhat tho ho tlan ngo thi em ni hei wang hi ania kan ram footballa an that thei lo na chan chu chuan soccer chu le lampol aya goal thun nem hi ani tu po goal thun nem chu an ro pui ani ti a soin thian te ne na friendly game khel nai mai du chu a chu thei thu soi zui ngal bok chuta kongka chu lo in hongin blue lock experiment a itel du chuan ta hian lu ro ti in alo soi zuya chu vele isagi chuan striker kani ti pa chuan atlan ngala kira chuan isagi chu makti tak hian alo kowa atnunga mi pakhat chuan he game hi ka khel ve don ti in atlan zui ve ngala ti chuan midang po chu an ron tlan ve ta sup supa atopa chuan kira po chu atlan ve ta ni ole kha episode 1 na chun dia chun episode 2 te han karon ti chho zel don atiang hian khongain milo en sak ve tho don dia zawain mutui mang tha ni man dom vek ole chuan like le comment kha thei ngel lawin milo share sak bok don dia o bye bye vek ole